Movie Plus channel kan lo lele ta Vinyl kan movie recap tour chu Captain Fantastic comedy drama sang ni som Paruka anti chwa khania khongayin like subscribe le share kamilaw me sakve chau donia Washington Ramhnuaiah pik taka chuan Ben Cash le afate Paruk Bodevan Relian Killer Vesper Zaya le nai tenenan chenga naupang te ming chu an nu le patina dangdai taka an sak ni in chutiang mingpu chumidang an omve law mishing dang lat taka khosa in Ramhnuaiah che tlat po an zei hle an zinga an nu po a cheng ve thina Mahse anat nawangin khopui lama in kul mek thung Ben chuan afate chu khovel changkana le system tha ati in ngat lawin an ma nia inven dan le intunun dan te sapel dan thlai chin dan le tuiti thiang him dan te in siam dan thlenga zer tirin ni tinin infiam mi te anga training how tak te pe in swal dan le siam shei dang man te azir tir buk chin chubaka ziak le chhiar te zir tirin le khabu changkai tak te chhiarin ni tin test ane tir sia a thin nupia lam te thlengin shil chin Mahse afa ten Ramhnuaiah pilril taka an chan an zo chuanin engma ashil du ngai lo thung afa upa ber bodevanan saki aman masak ber chum chuan achala athisen ta sakin ahela asa a eitir pa chuan tlangwal puitling tak ani to thu ashila zana chuan mei chepin an chhutbia laya rimoi te tumin hlim takin zan hun an manga atuk zinga chuan khopui lama ben le bodevan chu an bas mangin anin khal chuak akum rual pui mei chia mu in chung ho laka umdan tur chu bodevan chuan athiam lo hle chuti lain apa in athel siam chen khat alo shal chong ve mek bok bodevan chu post office box lama kalin university lu tuma entrance apek na hawachang chuan atlin thu shil na le khathon adong veka bena chubara kalin a unaw nu har pari kolin anupui chu engea antia azo chuan ani chuan chaplop chungin nizan loka Leslie in ape lau san thu aron shila ina leta afate ne na thuthara ashil ma chuan tuikho Ramhnuaiah in bualin ahmangai anupui sunin achapa afate ne na thil thleng chu shilin engma adang lam pha don lau tia ashil nu chuan lungche takin an chaploma afa parelian chu thinrem taka apa an chhia lo chungin dokana chemla a vi atum chuan insum manin bang chu avit zoka chumizan chuan anupui Leslie thuraw chhia chu zongin lekhapoi mo te chu achapdar nuaya atuk zing lolangin afate chuan training chu an chhul chuang law Mahse an nu voina hun ser chungchang chu an pa an zota bena chu an voina vel sheturin khopui lama kalin Leslie pa jeka an chung ko khosak dan laudu lau tu chuwa kolin ani chuan avoina hun sera aronin lan vai chuan police amantir tur tho in alawawa Mahse bena chuan kolnon le ngatin Leslie nu Abigail chuan alo chang ve thung avoina chu voina changa aninga na New Mexico a an biakina an man tur tho shilin local chu atan ahim arin lau tho ashil zuya chung thuan shatin afate chu an lung oi lo hle Mahse benan man ato hlau chuan afate in kol zui phal sak lawin an lak sak dai alau tho in alau beng dai hloma zana amumanga Leslie ahmu nuwa ahar chwa chuan khwa alau var to afate hau anu ruang thla tura an lawin siam vek chu mu in police man an to pal alau tho ashil non le a training turin atir zui tlang an lon na lama relian chuan akut atina pala ben chuan pui ahnekin pui tu nei lawa a hun ala thleng thei ti shilin chung hunadam khochwa dan ashiat nan kal chunzom zel turin afuya training zoa afate mel ngui tak amu taka chuan anu vuina a anzawai kal chu atitluta a anzin konga chuan hunrei tak mangin zan anria baka benka poisa la chuak ten an boy hle a ani hne na chuan police pakhatin lauti dingin bena license te achek nuwa motora chuan lutin a en kuala lekhabu in rem tlar chut te awang chuan no pangten school an kal lauti chu a shethiam ngal chu vele bodevanan
in lama le kha an zir chin thu ron suin an unaw za chuan pathian hla an sangala police pa po churang takin achhuak zui ngal darkar tamfi an tlan nu in beram rual lautla an mu a Mahse naw pangte chuan nei tu nei an ni awangin hanpel mai chu an ngambik cha lo an rila cham to wangin restaurant ta chuan an chola naw pangte chuan an thil la e ngai lo pancake hot dog le cola te chu han e thin an chak hle Mahse cola te chu tur chi khatti in bena chuan asoi chhaya e tur per an shat lawang chuan shwai chhuakin supermarket lama e turi lovel le turin akalpui te zoka thokle khata bena chu heart attack ne yangaron thutin midang ten an boy pui loi lain afa te chuan tu ma shat lawin dur achang e tur te chu an laru chhuaka afa te zinga pakhat chuan damdoi lem e tirin pangai pha ang takin lem achang der zui bok chumi hnu in an hnaya park pakhata cholin an thil ruk te chuan eya bena chuan cake ron phorin philosopher mingthang Noam Chomsky puala an holiday siam chop chu an loma ben chuan afa te chu manro pakhat cheu pe in midang an lom em lain relian chu a hlim ve hau lau mi pa ngai angin Christmas an lom ve theilowem ni tin apa chu azota in hnial na chok chhuak lawa fel taka turin apa chuan alauti thung Mahse ngoi ringin bas lama chuan alet san loma zin kong chu zo zawin bena unaw nu ina an thlenga clear tu te melaw she thiam lokula JD official MIZO channel hian content chatak tak ronda chau atumba ka movie recap lamte thleng in shoot chwa atum boka comment section a khan a channel kapina khatachang khan ilawa subscribe ve chau donya Harper chu apasal Dave le afapate Justin le Jackson tenen cheng hawin Harper fa te chuan an cousin te chu thil chin chang an shat lau fo awangin an musit hle zanria an kil haula in benan Ramhnuaiah an chen chanchin te asoi chuan Harper le Dave te nu pa chuan an fa te sha te tan an lau du lau hle a an nuwa pona inzui chhuakin Harperin a unaw pa bene chu a hau zui shep benapon an chung ko ti dan phung a shat lau lutu ka wangin ngai dam adila naupang haupo Harperin an mun na tur ko mu Mahse pona muturin aronin zui chhuak bok atuk jing laulangin Harper le Dave tenu pa chuan bena chu afaten khovel nun phung she chau tura school an kal angai thu anaw shila bena chuan afanu zaya le a unaw nu fa te chu akawa mishing dikna chanvau chungchang zo chuan Harper fa te chuan chandan turan shat lo lain zaya chuan alo chang the ngala reilo te nuwa anjin kong chu zo chunsom le in darkar tamfe an kal nu chuan motorhome camping site an chola budevana kumrwal pui clear chu mu in chunu chuan ron bia in budevana nen anin kom zuya Paris achangaron kal ani thute apa chu le khajak mi ni in anu chu sarkar na thok ani thute budevana chuan ashela ani nel chauzel nu chuan in kesin chuti lai takin clarinu in aron man Mahse bodevan chuan ama a chingchi in afanu adu ziale nupuya tana nei phalsak turin angin zuya Mahse meiche pane chuan afiam thue muti in anin nui nuwa anvena anlu san zui atuka an chwale don po in bodevan chuan athlir zui vongvonga reitak an tlan le nu in New Mexico chuan thlengta biakin bula motor chuan parka zana chuan benan anupui Leslie bok chu amanga amule boka atuk jing laulangin an thomnu chaberber tenen induangin voina hunser an manmek lain biak ina chuan an ludve roya Leslie nu le pa Jack le Abigail te chuan therim takin an lau en puithiamin Leslie chanchin soya apasal le fanaw te ming asoitia tiat lai churim changa la in ben chuan thusoi adil nuwa abasoi ve a Leslie chu Buddhist sa khowan tu ni in kaushan dang aho ema chuwangin tuna an voidan po hi adu dan ani lau turja soin athuraw chia achhiar chunjom sak ngala chuta chuan arang chu harala amangai ten hlim taka zaile lam manga thla turin le awap te chu toile tapai turin alawin zia ka
Jack chuan thenrim taka security kawin bena chu an hruai chuaka afa te pon an zui ve ngal bok hun ser chua Jack le Abigail te chuan an tu te chu thalhel em in anon kwa a bena wanga hun ser po aboi noi thu le atel lawa afa te cha rang phum na akal aphal thu jika chuan ashila Mahse bena chuan alaka changa afa te lak bau chu alo phal lo na samai anupui ruang an phum tur chu dan tumin abasin an chuan akar chu a zuya afa te chuan man atok theiti shilin top turin an lawngin benapon aril ru thlakin park pakhata chuan ria buk swalin an chola zana chuan relianan a u bodevana nena apa chuan anu thluak suk sakin an pa nge chu mihlau tak ani thu ashil po chuan bodevanan alaw ngai saklau relianan thenrem takin a an khuma chunga wang chuan bodevana pon uluk zokin thil angai twa pha a apa nena university atanga lu an phalna lekha adon te chu a hmu tir ve chung university te chu alar pol tak MIT Harvard Princeton Stanford le Brown te an ni a bena chuan ama shil she masalawa chutianga afapa in aruka lawboy pui vekti asha chuan aril ru ana hle Mahse ti tura nur tu le bulchan pui tu chu anuani ti bodevana chuan ashila apa chuan le khabua injak baklau chu thil engma asha tak tak lau thu te achung korel ru asuk sak thu te chu thenrem taka soin benan achan ma chuan akal sana nai chu lau kalin apa nena reliana le khanu chia chu aron pe reliana chuan api le pu te bula ching tura akal san thu alawin sia ka ben chu nau pangtenen basin jeka in lampanin an chuak ngala relian chuan anu thattua puin thenrem takin alaw an khum ahma in anu le pati in hausia in anu in mundanga chen arot nuwa apa in alaw phallau awangin chumi wanga anu chu thia ngayani Roma changa relian achwak chu umzui atum lain jekan alubul loka thalin aron kapa Jack chuan reliana din munsoin akut atinat baka ataksa a pemneu neu anga thute school kal chu soilau dora changa eitur aruk te chu soi chhuakin hetyang hi child abuse ani awangin court lama anin khinwat tur thole tona tan chuan an kianga relian chu achenri tur thu ashila benan afapa alak le malau chu chwa atum lau awangin Jack chuan police akol man ato ma in rang takin in achang achwak ngala Mahse an pia achangin in chu thli thlai rengin police te an let le ve le vesper chu in chunga lon chawa a una pa shwai turin apa in atir zuya thuife alon chaw nuwa rapswal palin atlatha rang takadam doina shwain test shang ani nuwa doctor chuan vani thlak takin akeru atlia thu chu bennena ashila ahnung ru tlema khi chu a aya thui jok ni sela chuan athi pha emo azen pha tur thu ashil bok vesper adam noin an pu jeka ina chuan an thlenga benapun an pu kyanga nau pangten hun hlim om tak an mang chen chu ahmu chumkha chu Abigailin ben nena anin nei no loka an fanu Leslie in lekha aron thon te chu pe in chuta chuan anu le pa te nena run ngai twa lo tura shilin benanen monnuam taka an cheng duna an nun chu nuam tak ani thule an fa te chu philosopher rau pui tak taka an cher chwa tur thu ainjia ka ben chuan ati swal te chu she chuak wain afa te nena an pi le pu te kyanga an chen to tur thu ashil chuan no pangten an lo pompui lo hle Mahse benan abula an chuan an nun achiat vek tur thu shilin athutluk na chu aso sondu hau lau Jack nena no pangte chataka en kultura cha a anin chibai no chuan basin achwa sana dora amamo le tura cholin a hmuimul te chu aziat faya nunbul chan chat atum ve bok chumizan chuan mun pakhata me achep lain afa te chuan aron zong mu a relian pun apa chu ahwa tak tak lau thu shilin ngai dam adil chumi nu chuan an pa faza in thlan mual lama anin khal chhuaka bodevana pon apa angin alu alawmet kol ve bok anu ruang chu la chhuakin tuman an shat lau nan an nu ma chu an tifel fai le veka Leslie ruang chu tuipui kama shwain anu ruang chu an hal lain anu hladu ber
sweet child of mine chu an sapa a airport ta kalin an nu du dan ang ngein awap chu toilet a an vabun bok chumi hnuwa bodevan chu le khazir tura hmun hlataka athlo don awangin an mang tha zuya chumi hnuwa chang chuan ben le afa te chu khochunga in te taktia an chenga school te kaltir to in ama a azir tir chen thil sang sang te po alazir tir pa zel boka ole khati song kha voina ta na kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai hlut saka atira changa top thleng min ensak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni manwa vek ole